Chibai vek u le. Thiante u, in hun lutak avain ka lawm e. Hallelujah! Vawiina ka sawi tur chu Kristian kan nihna anga keini hi Thlarau Thianghlim nena kan inpawl dan hi ni. Thlarau Thianghlim nen keini Kristian te hi inpawl tur kan ni si chuan engtia kalpui tur nge tih chu zawhna a ni thei ang. Thlarau Thianghlima intihkhah dan kan sawi ang. Thlarauva khah hi kan thurin bet tlat leh a lairil a awm nghet tak a ni a. Thlarau Thianghlima inthuam hi thil pawimawh tak a ni e. Chu chu kan hriat theuh ka ring a ni. Tichuan, Thlarau Thianghlim tel lo hi chuanin Pathian kaihhnawih thil engmah tih theih loh, engpawh ti dawn la, Pathian aiawhin i ding thei lo va, a thil tihah a tel thei tak tak lo a ni. Amah hmutu chuanin Thlarau Thianghlim pawh hmu ni. A tel lo chuanin Kristian i ni thei lo va, Isua i hria a, Thlarau Thianghlim i hre bawk a. Maw, hemi vang hian a ni, tunlai Kristian lem leh Kristian tak tak an awmna chhan chu ni, Kristian inti an awm a, mahse Kristian dik tak an awm bawk a. Engtik lai pawhin kan nunah a lem leh a tak an awm reng a, nang a tak nge lem i nih dawn le? Kum tam tak chhung, kum tam tak kei pawn nitin kan rawngbawlna atang hian thil lem leh a tak ka lo tawng nual tawh a, kan rawngbawlna hi rawngbawlna satliah a ni si lova, Pathian thu rawngbawlna a ni si a, chuvang chuan kan rawngbawlna hi namnul mai mai chi a ni lova, in hria ang a, engkimah theihtawp kan chhuang a, ka unau duh tak teh u, chumi vang chuanin Kum tam tak chhung mahni ngeiin ka tawng tawh a ni. Tichuan unaute u, tunah hianin ka thil tawn te chu ka han hrilh ang che u. Bible rinchhanin ka thil tawn kan sawi ange. Bible a inziak nena inmilh tur ngeiin ka thil tawn kan hrilh ang che u. Tui hmanga baptisma chan chu mihring thil tih a ni a. Ka sawi duah lovang, i duh hunah baptisma chang turin an ko che a, chumi vang chuan vawiinah Tirhkoh Petera thuziak kan hmang tangkai dawn a ni. Tuia baptisma sawi duah lo hianin Thlarau Thianghlima inthuam kan sawi dawn a, Hallelujah Amen. Bible bu hrang hranga kan sawi tur hi a inziak a, amaherawhchu vawiinah chuan Tirhkohte thil tih bung sawm hi han en teh ang u. Chiang leh uluk tak khanin kan chhiar dawn nia. Unaute u, Bible chang Tirhkohte thil tih leh Johana bung 14. Chang 26 ah hian kan insawr bing dawn nia. Chhiar ula, a tanpui ang che u. Chu lovah chuan Korin thawn khat, bung 12, chang khat atanga a tawp thleng hi han chhiar ula, chu pawh chuan a tanpui ngei ang che u. Korin thawn khat, bung hnih, chang 13 pawh kha lo chhiar bawk ula. Rom, bung 14 pawh rin a tih ngheh ngai tan chhiar ula, eng pawh rin a tel lo chuan a sual a ni, a tih kha. Rom bung 14, chang nga atanga tawp thleng chhiar leh ula, khalai kha a pawimawh teh mai nia, in hriang a. A tawp ber atan Kolosa bung thum leh Efesi bung nga in lo chhiar bawk dawn nia, a tanpui em em ang che u. Tichuanin unaute u, in hawng a, chung Bible te chu ngun takin an thuchah chiang taka hre turin in lo chhiar dawn nia. Tirhkohte thil tih Bung 19, chang 13 a a inziang khan Hallelujah! Skeva fapa pasarih chanchin pawh kha lo chhiar ang che u. Awle tunah chuan Tirhkohte thil tih bung sawm chang khat atang hianin i lo chhiar tan ang. Tin, Kaisari khuaah a hming Kornelia mi pakhat a awm a. Italy pawl an ti. Chumi pawla sipai za hotu a ni a, Pathian ngaihsak mi a ni a, a chhungte zawng zawng nen Pathian an ṭih ṭhin a, mite hnenah thil tam tak a pe ṭhin a, Pathian hnenah pawh a ṭawngṭai fo va. Tichuan, chang 44 hi kan chhiar leng a, 44, chang 44 na. Tin, Petera'n chung thu a sawi lai tak chuanin thuhretu zawng zawng chungah chuan Thlarau Thianghlim a lo thleng ta a. Tin, Serhtan ho zinga ringtute Petera rawn zui piang chuan kan chhiar nawn leng e. Petera rawn zui piang chuan a tha khawp mai. Thlarau Thianghlim pek chu Jentail te, Pathian ring lotute chungah pawh leih a nih avangin mak an ti hle a. 46 tawng hriat loh tea thu sawiin Pathian fakin an hre si a. Sawi chhunzawm zel ila, tawng hriat loh tea thu sawiin Pathian fakin an hre si a. Tin, Petera'n a bia, Heng mite, keimahni enga Thlarau Thianghlim hmu ve hi. Baptisma an chan loh nan miin tui hman an khap thei em ni? a ti a. Isua Krista hminga baptisma chan tur thu a pe a, chu chu ka sawi tawh kha, mihring thil te a ni. Pathian ring lo tute. Chung zawhah chuan ni eng emaw zat chamah an ngen a. Engvai nge Petera kha cham turin an ngen kher? A chhan chu anni chuan zirtirna leh kaihhruaina mamawh an inti a ni. Vawiina ka bung leh chang hrilh cheu khan a kaihhruai dawn cheu a. Hallelujah Amen. Hallelujah Amen. Kristian te hi Thlarau Thianghlima khat tur an ni a, Kristian ni tur chuan Thlarau Thianghlima inthuam ngei ngei a ngai bawk a ni. Thlarau Thianghlim tel lovin tumah hian Pathian rawng an bawl thei ngai lovang. Thlarau Thianghlim tel lova Pathian rawng bawl tum chu mahni chunga inhremna, tawrhna leh hrehawmna thlen ang a ni a. Bible chuan, Isua Krista chu Lal a ni, titute zawng zawngin Thlarau Thianghlim tanpuina in thil an ti lo, a ti a. Thlarau Thianghlim tel lovin eng pawh i sawiin i ti thei a, amaherawh chu i thil tih avang chuan nangmah na leh hlim lohna i inthlen thei. Petera thusawi han sawi chiang ila. Tin, Petera'n chung thu a sawi lai tak chuan chang 44 a kan hmuh angin thuhretu zawng zawng chungah chuan Thlarau Thianghlim a lo thleng ta a. Hemi chang hian enge entir? A awmzia chu ringtute hnenah Thlarau Thianghlim a rawn thleng tihna a ni. Thlarau Thianghlim dawng tura inring hnenah a rawn inlar a. A awmzia chu Pathianin Petera hmangin thu a sawi a, a thusawi chu hriat sak a. A awmzia chu Petera chu Pathian rawn tirh a ni. Pathianin a rawn tirh nge ni tih tihchiahna chu a sawitu kha Petera a ni mai lo. Pathianin a thu puang tura rawn thawn Petera ngei kha a ni. A mal te tein ka hrilh ang che u. Nichina ka sawi tawh ang khanin Thlarau Thianghlim nena ka thil tawn ka hrilh dawn cheu a ni. In tan a awlsam zawk nan. Bible a inziak ringawt ka sawi chuanin in tan hriat thiam har angin a lang mai thei a. Mahse kan sawi ange. Awle, Thlarau Thianghlim chang tura inpeih tur chuan Baptisma ka chang duh em? Thlarau Thianghlim ka chang duh ngei em? tih in hria ila, i thil tih tur te chu kan hrilh ang che. I thinlung zawng zawngin han ngaithla teh, i thinlung zawng zawngin han ngaithla teh, i thinlung zawng zawngin han ngaithla teh. Kristian ni tur chuan Thlarau Thianghlim a inthuam ngei ngei a ngai bawk a ni. I thinlung, mi huatna thinlung, mi it sikna thinlung, i lo tih thin vang te a inchhirna thinlung, chumi chu i buaina thin a ni a. Mi zawng zawng hian kan thinlungah huatna tlem azawng, it sikna tlem azawng kan nei zel a. Midang ngaihdam theih lohna pawh kan nei ang, duh loh zawng leh ngaih theih loh zawng pawh kan nei vek. Lo ngaithla rawh, mi zawng zawng hian huat zawng kan nei vek a, chu chu ni nangmah a buaina thlentu chu dik i inti a, engtin nge min bum, engvang nge min hmuhsit bik? Tih ten in zawt ruai ruai a, an bum che emaw, bum lo che emaw, i thinlung a huatna awm kha Pathian duh zawng a ni lo. I thinlung zawng zawngin min ngaithla rawh, mahse i thinlung chuan huatna leh itsikna nei suh se, mahse i huatna i thlah thei si lo, dikna i duh vang leh dik i intih vangin huatna i nei a, chuvang chu ni tan ka thu ngaihthlak chian a har dawn ni. I ngaithla ang, ka thusawi i hre bawk ang, zirtirtu angah min ngai bawk ang a, he hmunah hian i ngaithla chiang viau mai thei a, mahse khawngaih thil zir te chu i dah chuan ang, i rilru chuan i pawm thei mai ang, i thinlung erawh chuan i pawm thei mai dawn lo. I thinlung zawng zawngin he thuchah vawng tur chuan i thinlung chu zalian tur a ni, i thinlung chu i thlarau tihna a ni. Vawiinah hian tu zawngin nge thinlung zalian nei che u? Thinlung huatna, itsikna. Nimina thil thleng tawh in tihbuai tir duh lo thinlung. Thil thleng tawh chu thil thleng tawh a ni a. Pathian i fakna nih loh chuan theihnghilh rawh. Tunai thinlung put hi nihna a ni a, hei hi tunai awmna a ni. I thinlung a sual vang hian i tan pawm a har ang. Thlarau Thianghlim i chan theih dan tur hrilh che ka duh ni. Baptisma i chan theihna tur. Hei hi en rawh. I thinlung zawng zawngin ka thusawi ngaithla rawh. I thinlung ti zalen rawh. Sual in hmun chang suh se. Sam hmangin nangmah leh nangmah inbe rawh. Ka thusawi lo ngaithla tel dawn nia. Thinlung ṭan bik nei lo awm thei lo. Sawi tur ka nei lo, ka ṭawng duh lo a tih thei lo. I ṭawng dawn loh chuan i thinlung tal chu ṭawng ngei ngei tho vang. Eng emaw ni lo thleng thut a? I thlarau in i duh lo a ti tur a ni lo. Nangmah ni veng tlat tur a ni. TB Joshua ka ngaihthlak chhung hian ka thinlung kal sual tur ka veng tlat ang che. Sam te, Pathian hla te inhrilh la. I thinlung chu Pathian fakin zai tir rawh. Mahse thinlung engzat takin nge chutiang chu ti tak tak ang le? Enge vawiinah thleng dawn tih velah i thinlung ti buai suh. I thinlung chuan nangmah inthunun tir suh. Kristian i ni a. I thinlung chu kawm tam rawh. Pathian fakna hla te. Psalm ten ti khat ang che. I thinlung chuan a fakna hla sa rawh se. I thinlung zawng zawngin i tum dawn nia. Chutiang ngaihtuahna nen ka thusawi hi i lo dawng sawng dawn nia. I thinlung i lo thunun theih hunah chuan, i thinlung i lo thunun theih hun chauhah chuanin Thlarau Thianghlim i dawng thei dawn a ni. Tunah erawh chuan i la thei lo. I thinlung chu a la inhlei a, a pang chang a, thil tih tur pawi ngah mai. Ka thil tih lai kha engtin nge awm ang aw? Dar engzah nge niang le? Tiin i phi buai vel a, thil dangin i thinlung a luah khat a, i zun a chhuak thut mai a, zun inah te i va kal leh chawp chilh a, vawiinah thil ka la ei lo i ti a, inhrilh chawp leh ngai lovin ei tur i va zawng nghal a, vawiin ka u ka call lo i ti a, khatah chi khan amah a rawn call nghal vel che a. I thinlung chu an inhlei em em mai a ni. Indona dik tak chu kan thinlung chhunga indona hi a ni a. Kan duh zawng leh duh lo zawng an indo char char reng a. A bawn teh mai sin. I thinlung i thunun a nih chuanin thil thei lo i nei lo. I bula thu te kha han hrilh teh. I thinlung i thunun chuan tih thei lo i nei lovang. I thinlung i thlah thlam a, keimah min en daih a. Chuan keimah hi min en daih chuan i thinlung chuan i duh duh a lo sawi daih mai ang. Chu chu phal re re suh ang che. Min en lai reng pawh hianin i thinlung kha thunun rawh. Lalpa, ka sualna hi la kiang la, i thatna min pe rawh, i rinawmna, zaidamna leh felna chu min pe rawh. Sama te, Pathian hla te. Isu, Isu tih a hming i lam ringawt pawh kha a tha, a pawi lo. Lalpa, Lalpa, i ngil neihna ah chuan min zawng hmu rawh, min zawng hmu rawh, min zawng hmu rawh. In thinlung te chu tih tur hrilh rawh u. In thinlung te tih turin hrilh loh chuan tih tur dang an zawng ruai ruai mai ang. Awi, a sam saw en teh, a kawr hak te saw, saw nula hmel that zia saw, saw pa hmel that zia saw. En teh u, kan biakin lo danglam tawh zia he, tiin i thinlung chuan thil dang a tihsan daih ang che. Chuti chuanin ngaithla teh u. Chanchin tha i thinlung i hrilh lo a nih chuanin a duh ang angin i awmtir palh ang e. He thei hian en teh, ka van ei chak tak, vawiinah ka ei ang em le? Enge vawiinah thleng ang le? He biakin han mawi zia hi, he pa hi a sut hi va nalh ve, kei pawh ka nei ve thei ang, vawiinah kan motor an park naah jeep ka hmu a, nakinah thla kan la teh ang. Tih vel thil ho mai mai hian i thinlung a la peng a, chumi chuan buaina a thlen thin che. Khai thinlung lak pen kha ni Pathian laka la peng ve tu tur che chu. Khai thinlung harh vang khan alawm Pathian thlarau thianghlim chu i chan lo. I thinlung chu be ta che, i thinlung chu be buai rawh, thunun rawh. Hei hi ka nun a ni, kalkawngah kal ila min kal pel tih pawh ka hre lovang. Chu maw? Ka thinlung nen kan inkawm tlat alawm, ka tawng loh vang hian buai lo turah min ngai suang che. Thil tih lai ka nei reng ang, TV ah football te lo en ta ang ila, football ka en mai mai angah te ngai suh, ka mit chauh hian ka en. Mahse ka thinlung chuan, Lalpa ka sual min ngaidam rawh, i thatna ka van duh em? Ka ti reng. Lalpa tia ka auh chhung chuan football field ah Tu emaw lo tlu leh tawp mai thei a, ka mu te nih pawn ka thinlung chu ka kawm reng a ngai, chu chu ka nihna a ni. Ka thinlung chu hna ka pe a, tih tur ka pe, ka thinlung chuan hna min pe tur a ni lo. Ka mut hil lai chuan ka taksa chiah nih mu, ka thinlung chuan Pathian a fak reng asin. Ka mut laiin misual in min rawn tibuai ta se, kei chuan Isua ka ko nghal ang, nang chuan Pa a emaw Nu i tiin i au ang. Engtin nge i nupui emaw i pasal chuan a tanpui thei ang che? Chu i ngaihzawng, i nupui emaw, pasal chuan engtin nge tanpui ang che? Lungngai suh, heng mite hi lawm. A then chuan min kalsan rawn ti anga, enge ni ta, enge thleng a? Isua hming chuan a kalsan tulh tulh zel che. Chutiang chuan i nun i hmang mek a ni. Motor ai chuang a, i motor chuanna chu a accident dawn a, in motor chu a vir ruai ruai a, nu i, pa a, engtin nge i nupui chuan a tanpui ang che? Tiang hmun a i awm than loh vang a ni. A tawpah vek chuan i mang ang a ni thei. Anni chuan an hrai puar ang che. Mahse, suangtuahna khawvelah bak an hruai thleng lovang che. Accident a lo thleng a, Isua hming bak i ko dawn lo. Mahse engvaiin nge Isua hming ko turin i chunga thil tha lo thlen hmasa kher a ngaih? Awle, vawiin kan thuvawn hi theihnghilh lovang u. Thlarau Thianghlim a intih khah dan. Chanchin tha leh Thlarau Thianghlim chu thuhmun an ni a, an inzawm tlat a. An pahnih inzawmna chu eng ang pawn tihchah theih a ni lo. Isua chu malin i rawn au ringawt thei lo. Tu thuin nge Isua chu i auh ve vak vak? Thlarau Thianghlim tel lo chuan i au thleng thei zo dawn em ni? Thlarau pawlna nen dam la, Thlarau pawlna nen hlim la, Thlarau pawlna nen chaw ei la, a thu thianghlimah chuan nung la, a thu chu ring la, i hun zawng zawng a thu chu hlan la, thianghlimna chuan i nun a kai hruai ang. I nun dan atang chuan a rawn lang chhuak mai ang. I bula thu te kha hei hi han hrilh teh, Thlarau Thianghlim nen in cheng dun em? Thlarau Thianghlim nen i cheng duh a, Thlarauin i khat duh a, chu chu Isua nena cheng ang tluk a ni. Thlarau a khah chu Isua nena mut, Thlarau a khah chu Isua nena chawfak te a ni tel vek e. I thenawm te chu hrilh rawh. Thlarau Thianghlim nena nun i duh a, a thu thianghlim nena nun i duh a, a thu a khah ringawt a tawk lo. A khat lutuk a rawn luang chhuak thei tur chuan Thlarau Thianghlim i mamawh tel tihna a ni. A hma ka sawi kha kan sawi leng e. He thu hi pawimawh ka tih em avangin zirtirtu angah min ngai suh u. Pathian thu sawi chhuaktu maiah min ngai rawh u. Ngaihtuah rawh u. Tunah hian i ngei thinlungah thleng. Ka pi, i thut mai mai lai hian i thinlung chu hmun dangah awm suh se, i thinlung i thunun lo a nih chuan a vak kual ang a, a phi ruai ruai ang a, midang thil tihah i buai ang a, mi incheina, mi titi te, mi ring taka inhnial vak vak te i en ang a, mi i en ang a, a kawr khi a mawi hle mai a, tei ti ang. I thinlung in chutiang a tih chu phal tir suh. I thinlung chu be char char la, Pathian fak tir la, Lalpa chu mi vengtu ni, ka tla chham lovang ti tlat rawh. Ka sualna la kiang rawh, i thatna min pe rawh, Pathian fakna thil eng pawh ti rawh. A fakna hla sa la, a thu ngaithla la, Lalpa hnenah chuan lawmthu sawi rawh. Isua ngilneihna chuan min zawng hmu rawh, Lalpa ka lawm e, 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 Lalpa, i ngilneihna chuan min zawng hmu rawh. I thinlung chu tih tur pe zel ang che. Tichuan, reilo teah hmun hran daihah i inhmu ang a, tawng hriat loh te pawn i lo tawng tawh ang. Helai hmun kherah hian a ngai lo. In inah chaw i ei lai ten ti hian chaw i lo ei ta a, Pathian ngilneihna chuan a rawn zawng hmu ang che. I thinlung a rawn tawng ve tawh chuan. I hmui tang ni tawh lovin i thinlung chuan i ka rawn ti cheng a, i thinlung chu rawn bawl tir rawh. Pathian, Pathian chu i thinlung chuan au rawh. I thinlung chuan tawngtai ang che. I ka ringawt a i tawngtai kha chuan tawngtaina famkim a ni lo a nia. Tawngtaina dik tak chu i thinlung tawngtaina kha a ni a. Ka sualna te la kiang ang che, i thatna min pe ang che, i tihna kha tawngtaina ah hmang rawh. Mahse Lalpa hnena lawmthu sawina tawngtaina satliah kha tawngtaina famkim ah ngai miah suh ang che. I inbiakna mai a ni a. I duh ringawt i thlen avang khan i tawngtaina kha chhan sakin i awm dawn miah lo a nia. Tawngtaina dik tak erawh chu i thinlung ai tawngtaina Isua tel lova engmah i tih tawh loh zawkna kha a ni. Chutiang hunah chuan Isua duh lo zawngin thu i sawi tawh lovang. Zawhna kan zawt ang che u. Thlarau Thianghlim chuan engtin tak nge a khawih che? Engtikah nge a khawih che? Petera kha a tawng chiah khan Thlarau Thianghlim kha a rawn che tan ta a, a rawn thleng ta, a rawn thleng ta, a rawn thleng ta. Ka sawi chhunzawm hmain a thu a khah dan ka sawi tak te kha i lo hre chiang em? Ka sawi leh thin ang. Chu thil pawimawh tak mai chu i thinlung kha a ni. I thinlung kha a buai phal vang a ni. I thinlung khan i damlohna te, i hnathawh ringawt te a hria a, thil ho mai mai chi a hria a ni. A ti hlim lo che a ni. Khatiang tur kha a ni miah lo va ni. I thinlung kha be rawh. Kei pawn ka thinlung thunun ka zir a. Isua hnenah lawmthu sawi tir reng rawh. Ka hrilh cheu hi thinlung hnena ka sawi thin tho a ni. Lalpa ka lawm e. Lalpa ka lawm e. Lalpa ka lawm e. Ka thinlung chuanin Lalpa ka lawm e ka ti a. Ka kai rawh chuan engmah sawi ve lem lo sin. Tuman ka sawi an hre lo. Chutiang vel chu ni. Min ko ta la, ka chhang ngei ngei ang che u. Ka lo lawm ang che u, mahse ka thinlungah chuan Pathian ka fak reng tho vang. Misual in tihnat min tum ta se, Isua ka thinlung ami chuan min chhan dawn a ni. Isua i ko tak tak hmain tihnat kher i ngai a, thil tha lo i chunga thlen nghak suh. Isua hming lam turin hmanhmawh taka i mamawh hun nghak suh. Isua be turin i bula thu te kha Hei hrilh rawh, Isua i mamawh zia i hre si lo va, Isua i mamawh a ni, chu chu i hre chiang lo va ni, chiang takin hre tawh rawh, Isua hi engtik lai pawn i mamawh, engmah thlen nghah a ngai lo, amah i mamawh a nih tih hre turin i kal pah te khan i rilru ah te khan awm rawh se, i ka tawng kher a ngai lo, hei vang hi a ni, chibai ka pu, in rawn tih te hian ka lo chhan nghal mai lo che u. Min rawn call te pawh hianin ka chhang mai lovang, i call ka la a, hello i rawn ti ta a, ka chhan loh che chuan ka hre thei lo che emaw i ti mai thei a, ka hria che lawm, mahse ka thinlungin thil dang a ti a, a buai ri a ni, i dam maw? Eng ei ti a, khawiah nge i awm a, khawi hmunah nge i awm a, biakinah hei ka awm mek a i rawn tih te khan i thusawi chu ka ngaithla phawt a, eng ei tih tum niang le tiin chiang takin ka ngaihtuah thin a ni. I aw khan i engkim aiin thil a ti thei a, a ropui a ni. Pathian hi hmasa ah thil thleng kha in hmu turah ka ngai a, hetah ngei hian ka ding a, Pathian ka ko a, mi thenkhat te pawh an luak a, thisen luak chhuak te in awm a, in hmu vek kha kha chu ka aw a, Pathian ka auh vang a ni. Aw pawimawh zia chu in hria em ti khan in atang te pawh mi tam takin ka thusawi in lo ngaithla ve ngei ang a, in phone atang pawn ka aw chiang takin in hre thei ang. Pathian chu ka au va, ka tawngtai a, ka tawngtai a, ka tawngtai char char a, ka tawngtai char char a, ka tawngtai a, ka tawngtai a, Lalpa chu au in ka tawngtai char char a ni, in hmuh vek kha. Amaherawh chu ka thusawi ngaithla na zawngin Thlarau Thianghlim an pawl dawn lova a tih kha. Tirhkohte thil tih bung sawm chang 44 ah chuan in inpeih hma lo chuan Thlarau Thianghlim in pawl tir turin ka rawn ngen dawn lo che. I thinlung khanin tih tur a nei ve sin. I thinlung khan i tawngtai char char ang a, i tawngtai char char ang a, i tawngtai char char ang. In bula rawn kalin bawk khup meuhin khawngaihin Thlarau Thianghlim in intikhat rawh tih pawh nei ila i inrin hma chuan i dawng thei dawn chuang lo va ni. Min a zawngin Thlarau Thianghlim an dawng dawn lova, a inring leh a mamawh ho tak tak chauhin an dawng dawn a ni. In inrin dan tur chu vawiinah ka hrilh tawh cheu kha. In thinlung hmangin inpeih rawh u, Sam hmang ten i thinlung be rawh. Tawngtaina in i thinlung be rawh, fakna hla hmang chuan i thinlung be rawh. I thinlung chuan Pathian fak la. Kolosa bung thum, Efesi bung nga ka sawi tawh kha. Tah khan in hmu ang. Heng changte hmang hian tawngtai teh u. Bible in chhiar te in in hriatthiam a, in ngaihtuah nasat chuan unau teh u. In ngaihtuah nasat poh leh in thinlung chuan a thu te chu pawm ang a, in thinlung chuan thil tha tak a ti chak ang a, in thinlung phek ah chuan ziak char char rawh u. I thenawm te, i chhung te hrilh rawh, i thinlung phek ah a thu ziak rawh u. Ka thusawi in hrethiam em? Hmarcha i rawt a, i chhu vak vak ang kha ni mai, tih khan i thinlung ah chu nghet rawh, a khah poh leh. I thlarau chuan a thu a zawm mai ang. Chhiar char char ringawt a ni lova, chhiar char char rawh u. Mahse, a thu chu zawm theihnghilh suh u. Chanchin tha ah chuan nung rawh u, chhiar mai mai suh ang che u. Hriatthiamna nen chhiar rawh u. I thinlung a inziak chu ke u la, han chhiar u la. I thinlung in a hriat tam a zirin a thu angin in nung ang. A thu anga in nun leh si lo chuanin Thlarau Thianghlim chuan in vawn tanna tur a nei dawn si lova. Johana bung 14, chang 26 ah chuan. In hnena ka sawi zawng zawng a hriat chhuah tir leh ang che u, a ti a. Tual that suh, it sik suh, chumi kha mi chu ti suh tih te a hriat chhuah tir ang che u a. Pathian thu ah in innghah loh chuan Thlarau Thianghlim chuan engmah hriat tir lo ang che u. Tual that suh tih te chu chu ti rawh, chu chu ti suh. A thu nangmah a awm loh chuan a nih chuanin Thlarau Thianghlim chu i thlah zalen thei lovang. A thu i hriat chian chin chin ah Thlarau Thianghlim chu i thlah zalen anga keini chu a thu zawm ang u. A thu chu Ngaihsak ang u, ka sawi leh ang, Pathian thlarau chu nangmah awm rawh se, a thu chu ngaichang rawh, a thu chu engtin nge i chawimawi ang? Isua chu nitin ka chawimawi i ti em? A thu ringawt em ni i chawimawi? Thu leh amah Isua chu hmun khat an nei. Thlarau Thianghlim chu nangmah zalen tir rawh, i theih tawpin chhuah zalen rawh. A thu i hriat chin chinah nangmah khan thlarau han chhuah zalen teh le. A thu chu chawimawiin fak rawh u. Thlarau Thianghlim i dawn hma chuan Inzawt phawt rawh. I thei tak tak em? tih inzawt la. I thei angem? I thei ngei angem? tih chu han inngaihtuah teh. I thei ngei nih chiang phawt rawh. A pahnihnaah chuan Thlarau Thianghlimin a pawl hma che chuan i duh tur a ni. I thlarau khan i chhiar khan Thlarau Thianghlim chang turin a inpeih tir ang che. Engtin nge i thil chhiar chuan a pui ang che? Engtin nge a thu chu i lo dawnsawn ang? Ama duh zawng te, a duh loh zawng te, chung chu han ngaihtuah dun teh. I in pawh inleng i neih dawnin i inrem fel a, nangmah pawh thlarau a intikhat tur chuan inrem fel a ngai ni. Ka thil tawn vek a nih hi ka hrilh cheu hi. Kum tam tak chhunga ka tawn ho Bible thu han sawi ringawt ila, thlarauin ka inthuam chuang lo tih han sawi ta leh si ila, in tan chuan hriatthiam a har dawn a ni. Hemi vang hi a ni, inchhiar inchhiar a, Mahse in hman tangkai loh ni. Thlarau Thianghlima khah chu i duh chiang tak ang maw? Thlarau Thianghlima khah chu nangmah i tuar zo vang em? Hei hi Isua chenchiltu thlarau angah che ngai ang che u. Thlarau chi hnih an awm a, mi pawl thei ve ve. Thlarau sualin min pawl thei a, chu chuan mihring nihna ti bawrh bang a, min ti bawlhhlawhin min ti a a, sual duhna thlarau min pe a, vawiinah pawh hnuahchhuahin kan hmu ang. Thlarau Thianghlim erawh chuan Kristiante pawl a duh a, I bula thu te ka hrilh rawh. Thlarau Thianghlimin keini Kristiante pawl a duh. Thlarau Thianghlimin a pawl che loh chuan Kristian i ni thei lo. Thlarau Thianghlimin keini Kristiante pawl a duh. He thlarau hi Isua chenchilhtu ah ngai rawh. Isua thlarauin a pawl che i duh em? Tih inzawt ru. I bula thu te kha han zawt teh. Isua thlarau pawl i duh tak tak em? Ka hre thei lo che u. Isua thlarau pawl i duh em? Chu chu inzawt rawh u. Isua thlarauin a pawl che i duh tak tak em? Inzawt reng rawh u. Thlarau Thianghlim chian chin i duh tak tak em? Isua nihna i hriat chian tak tak chuan i zo ang em? Isua nihna i hriat chian tak tak chuan amah chenchiltu thlarau kha nangmah chenchil ve turin i duh tak tak em? I zo dawn em ni? Isua nihna ka hria a, Thlarau Thianghlim ka hre bawk a, i chhungte hrilh rawh. Isua ka hria a, Thlarau Thianghlim pawh ka hria a. Isua i hre tak tak a nih chuanin Isua i hre tak tak a nih chuanin Thlarau Thianghlim pawh i hre tur a ni. Isua i hria a, Thlarau Thianghlim i hre lo a nih chuan Isua chu a nihna dik tak i hre chiang lo a ni. Tiang bawk chuan Thlarau Thianghlim i hriat a, Isua i hriat leh si loh chuan Isua chu i hre chiang chuang lo vang. Mi tam tak Kristian inti an awm a, mahse sakhuan a ngaihsak mai mai a ni. Kristian kan ni, in ti a, Kristian i nih tak tak chuan Isua i hre tur a ni. Isua i hria ni chuan Thlarau Thianghlim pawh i hria. Mahse ngati nge nangniah hian Thlarau Thianghlim ka hmuh si lova? Isua i hria a, Thlarau Thianghlim pawh i hre tak tak a nih chuan Thlarau Thianghlim pawh i hria. An inkar pawh chah theih a ni lo. An kal kawp zel dawn a, eng kawngah pawh Thlarau Thianghlima i khah hunah chuan baptisma i chang thei ang. I khat si lova, baptisma i chang duh si a. Thlarau Thianghlim chuan a pawl thei dawn che em ni? Hei hi a ni, i buaina pumpelh ngai chu. University kal mi lovin i degree tur chu i lei chawp a. University ka graduate lo. Mahse second class ah ka pass i inti a. University kal nawn leh thei dawn chuang em ni? Khatiang chiah kha ni, i buaina chu. I bula thu te ka hrilh rawh. Tuin baptisma i chang a. Mahse, Thlarau Thianghlim a chang thei si lova. Thil chu a kal dan indawt a awm a, a indawtin i kal lo va, thlarau i inpawl tir thei lo va, mahse, baptisma i chang tawh si a. In pastor hnenah chuanin, Khawngaihin, thlarau thianghlim tel lovin baptisma ka la chang thei lo, ti rawh u. Petera'n a sawi kha. Keimahni anga thlarau thianghlim hmu ve hi. Baptisma an chan loh nan miin tui hman an khap thei em ni? In la hrethiam zel ang. Zir chhuak miah lovin degree lem i lei a. Second I pass i inti a, hna i thawk ta. Lehkha i thiam lo chu i inchhir a, University kan kal tha leh teh ang. I ti ngawt thei lo. Degree kha i nei si a. An ti dawn che sin, zawhna tam tak an nei ang. Chutiang bawk chuan tuin baptisma i chang a, i let leh thei tawh lo. Thlarau thianghlim ka la dawng lo i ti thei lo, chhanchhuah phawt i ngai. Chhanchhuah chu ka mamawh a, zalenna ka mamawh i tia. Eng lakah nge chhanchhuah a, chhuah zalen i ngaih? Baptisma i lo chan thawt thawt atang khan chhanchhuah i ngai. Engtia chhanchhuah nge i ngaih? Baptisma laka chhanchhuah engtin nge, engin nge ti zalen dawn che? Tuia baptisma lakah i zalen a ngai. I tan chuan a sawi pawh a har tih ka hria. Eng laka chhanchhuah Tuia baptis, Tuia baptis i lo ni ta a, tichuan thlarau khat tur chuan hmalam kan pan zel a ngai si a. He ka thuchah in ngaihthlak hnuah hian mahni inchhuah zalen dan in hre tawh ang. Hallelujah! In zalenna kalkawng chu a rawn thleng ta. Isua i hria emaw i inti a, Thlarau Thianghlim i hre si lova, mahni i inbum mai mai chu a lo ni. Thlarau Thianghlim chuan eng hna nge thawh i hria em? Thlarau a ni, thianghlimna, finna, zaidamna, midangte hmangaihna, Chu chu kan Pathian nihna a ni. Kan Pathian nihna tak chu ni a, Thlarau Thianghlim, ngil nei, mi hmangaih, chu tak chu ni kan Pathian chu. Kan Pathian nihna chu a thianghlim a, a ngil nei a, a fing a. Chu Thlarau chu a thianghlim a, Thlarau Thianghlim a ni. Finna Pathian a nih vangin a ni. Dikna Thlarau a nih vangin a famkim a. Isua chenchilhtu Thlarau a ni. Pa nen pawh thuhmun an ni a, Pa chenchilhtu Thlarau a ni bawk. He thlarau hian a pawl duh che a, i Pathian a ni duh a. He thlarau hian Pathian chawimawi tur chen a duh a. He khawvel i zin kawnga i taksa chauh hi, taksa chau tak hi, i sualin thunun tawh suh se. He khawvelah hian ka thlarau chu vak ve e, ka taksa hi chu a la chhe dawn. Ka taksa hi keima thuhnuai a ni a, Pathian hian ka lal nih a duh a ni. Ka chauh tawh loh nan min chhawk a duh a, a tel lo chuan din pawh ka ding thei lo tih a hria. A tel lo chuan ka thianghlim thei lo, zaidamna ka nei thei lo, hmangaihna tak ngial pawh ka nei thei lo. Ka taksa hi amah tan chiah duh, amah fak nan chiah duh. Chuvang chu ni, Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim chenchilh i ni duh tak tak em tih ka zawt che. A thu ber nih i duh thin a, a titu, a thlirtu nih i duh thin a. Hei hi chu vawiinah ka ti ang. Hei hi chu naktukah i ti a, mahse ka chunga lo thleng tur engkim chu Pathian ta ni si. Isua chenchilhtu Thlarau Thianghlim khan a pawl chei duh tak tak em? I bula thu te kha zawt teh. I bula thu te kha zawt teh. Isua chenchilhtu Thlarau Thianghlim khan a pawl chei duh tak tak em? Han zawt nawn leh teh. Isua chenchilhtu Thlarau khan a pawl che i duh tak tak em? Zawt leh rawh. Isua chenchilhtu Thlarau khan a pawl che i duh tak tak em? Zawt leh rawh. Isua chenchilhtu Thlarau khan a pawl che i duh tak tak em? Zawt nawn zawt nawn rawh. Isua chenchilhtu Thlarau Thianghlim khan a pawl che i duh tak tak em? Zawt nawn zawt nawn rawh. Isua chenchilhtu Thlarau Thianghlim khan a pawl che i duh tak tak em? Ring takin sawi ru. Isua chenchilhtu Thlarau Thianghlim khan a pawl che i duh tak tak em? Isua chenchilhtu Thlarau Thianghlim khan a pawl che i duh tak tak em? I tho ang a, ka kawr hi min lo nawhsak teh. Hei hi thawh tan nia ka hak tur, hei hi thawh leh ni, hei hi nilai ni tiin Pathian ni awmin thu i pe thei ringawt lo. Engtin nge naktuk a thleng tur i hriat lawk thei ang? Min an hrilh teh khawvelah kan cheng. Thil pawh i hmuhin i tawng nual tawh a, mi thenkhatin naktukah kan inhmu dawn nia an ti a. Mahse, khami ni vek khan khami kha thi leh si. Nangmah zawng zawng kha Isua thlarauin a pawl che i duh vek em? Isua thlarauin a pawl chhuah che i duh em ni? I duh ni ngai chuan he khawvel ni tawp ber ang turin nung rawh. I duh tak tak a nih chuan i dam ni tawp ber ang ni turin nung rawh. Chiang takin han sawi teh. I thlarau chu Isua thlarauin a pawl i duh chuan he khawvel i hmuh tawp ber ni tur angin nung ang che. Tichuan, naktuk a thi tur angin inngai la. Han inngaihtuah teh. I thi dawn tih i hriat chuan thil a chiang vek mai ang. I thil dah that te, i thuruk te, mi rethei kawng sira mite tanpui mai lovin nakinah, nakinah tiin thu i tiam a, i bawl kual a, khang kha i inbawl na ni. Engtin nge chu chu i dik lo na ni tih i hriat ang. Vawiin chiah i dam tawh dawn tih i inhriat avang a ni. Isua hnenah chuan inpe zo vek rawh u. Thlarau Thianghlima i khat lo a nih chuan a thu chu i zawm thei lo. Kan entir ang che u. I hmu em? Ka Bible hi nangmahni ta min hmu ve ru. In ta min hmu ve teh u. Hei hi inhrilh rawh u. Thlarau Thianghlimin a lo khat a, Thlarau Thianghlimin ka khat lo a nih chuan. Chanchin tha chu ka zawm kim thei lo. Thlarau Thianghlimin ka khat lo a nih chuan chanchin tha chu ka zawm kim thei lo. Hei vang hi lawm, in thil chhiar, in thawnthu chhiar ang mai a ni. Thawnthu chhiar ang bakin in thlir lo. Midang zirtirtuten rawngbâwl turten in chhiar a, a takah in nunpui si lo. I hrethiam si lo va, a takah in nunpui thei hleinem. A thu in zawm lo va, amah chu in titui hal a, in zirtir a, in sawi a, in nunpui thei lo. In thlarau lo chau tulh tulh mai si, in nunpui lo a nih chuan. Thlarau Thianghlim pawimawhna chu in hrethiam tawh em? In hrethiam em? A thu in zawm loh chuan amah chu a lungawi dawn lo va, in thlarau a chau Kristian in ni thei lo. A thu in zawm loh chuan in tihlim ngai dawn lo. Thlarau Thianghlim in a chenchilh loh che chuan a thu pawh in zawm famkim lo vang. In thusiar hi, in thusiar hi Pathianin mihring hmangin a duh zawng a ziah a ni si a. Lehkhabu satliah mai a ni lo, helai lo chhiar ve mai chi pawh a ni lo va. A thu chu i chhinchhiah tur a ni, i rilru ei dah tur a ni a. I thinlungah ve thung chuan thlarau tel lovin a cham rei lovang. Ka kalsawn hnuah che u, in hre reng ang tih min tiam reuh. Tuima talin hei an chhang teh u, engtin nge thlarau thianghlim a intih khah dan? In chhang thei em? Thlarau thianghlim tel lo chuan thu chu in zawm thei si lova. Thlarau thianghlim tel lovin Bible in keng kual tho si a. I bula thu te ka hei in hrilh teh. Thlarau a tuihalna nei si lovin. Engvangin nge Bible i chhiar? Bible pawh hi chi hnih a awm a, Bible leh Pathian Lehkhabu Thianghlim. Bible chu thil thleng tawh chhinchhiahna a lawm. Zawlneite chanchin te, Isua zuitute chanchin te. Mahse, Pathian Lehkhabu Thianghlim ve chu eng nge pawimawhna ve? Tu emaw tawl khanin min han chhang teh u, engtin nge Thlarau Thianghlim pawl i ni ang? Awle, han chhang teh. Amah thu urhsun taka ngaihtuah ngai. Eng nge urhsun taka i ngaihtuah tur chu? Chanchin tha chu, chu chu tuna i ngaihtuah mek em? Aw, ka pu, tuna i la ngaihtuah chhunzawm em? Aw ngaihtuah e, eng chang nge i ngaihtuah min han hrilh thei ngem? Psalm number 28 chang sarih. Keimah min en em? Aw en e. Min biak lai ngei hian min en em? Aw en e. Min biak lai ngei pawh hian i Pathian thu chu i ngaihtuah tur a ni. Ngaihtuah mai mai, rilru a hriat ni lo. I thinlung zawng zawng nen urhsun taka hriat a ni. Thinlung chhungril a i ngaihtuah kha rilru mai mai hriat ang satliah a ni thei lo. I thinlung chuan vanram a ngaihtir ang che a, vanram a hriattir ang che. Rilru i ngaihtuah erawhin i buaina a tel zel ang, engtin nge ka buaina atang hian ka chhuah thei ang tiin i ngaihtuah a, ka mut a chhuak tawh tih te i ngaihtuah a, eng nge keimah hian dik lo awm le tiin i ngaihtuah a, khami khan rilru a natna bak a pe dawn lo che. I thinlung chhungrila thil i ngaihtuah lai mek pawn midang i pe pah thei a, midang i chhang thei a. Midang chipai i buk thei a. Kan unau pa hi han zawt chhin teh ang. I rilru in i tawngtai mek em? Aw tawngtai e. Min la be pah tho em? Aw bia e. Rilru tawngtaina hi nangmahni a awm ngheh hnuah chuan ei thisen leh ei taksa pawn ngai an nei ang. Tunah a tan tirah chuan in thisen in la thunun thei lo mai thei. In thisen in chiat apianga a che ve ang hian tunah erawh chuan in thisen chuan a la zawm thei lo mai thei che. A har in ti ang. Engkim chu a tan tirah chuan a har alawm. In note laia. Bawva. Zir ang tho kha a ni. Thisen hlawm atanga rawn sei lian in ni a, han in en teh u, mi thenkhat chuan rinna chhinchhiah nan ngun te in bun a, tunah bun mek in awm mial em? Aw, a tha e, ka lo en teh ang. Hetiang hian thinlung a tawngtai tute min pui thei a ni. Sakhuana tui mi satliah chu an tawngtaiin an ka tang bak an tawngtai lo. Thinlung nen urhsun taka in tawngtai hian in rinna ti chak dawn, miin an be buai char char ang che, mahse tah pawh chuan In la tawngtai reng dawn. Ka lawm e, kut han ben sak teh u. Midang an la awm em? Aw le, hei kan unaupa hian Thlarau Thianghlim nen a inpawl a duh a ni. Pathian thu a inkhat a nih chuan ama thu inzawm theih nan a pui ngei ngei ang che u. In thinlung duh zawng chuan a tibuai dawn lo che u. Mahse, in thinlung zawk kha a thuin a thuin in tikhat dawn a ni. In lo ngaithla em? Hei hian inrinna lamah dinhmun a hrilh ang che u. Mi thenkhat chu kan tawng hnem mah mah a. Dawt kan sawi hreh lova, kan daw mai mai a, i rinna dinhmun hi hre chiang rawh. A tanpui ang che. Ka lawm e, midang an la awm em? Aw hei hmeichhe naupang he. I thinlung a tawngtai chu i ti tawh dawn em? Rilru a Pathian thu ngaihtuah awmzia chu i hre ta a, nangmah leh nangmah Pathian thu hmangin i inbia a, a fakna hla te sal a, engtik lai pawn i thinlung chuan amah fakna hla sa rawh. Reilote a Thlarau Thianghlim chuan a lo pawl der tawh mai ang che. He thinlung hi i challenge chu ni. I thinlung hian a thunun che a, tih tur a pe che a, mahse tuna chinah chuan nangmah i thunun tawh dawn a, tih tur i hrilh. I thinlung chuan amah fakna hla sa rawh. Sam hmang ten fak rawh. Aw ka thinlung, min ti mualpho tawh suh. I lo ngaithla chiang em? Thlarau a khat tur chuan a thui rin ngheh bur a ngai. Eng nge sawi tum i hriat angai? Ni lo ta se, a thu chuan a tanpui ve thei lovang che. Tualthat suh, Bible a inziak kha Pathian thu chhuak a ni. Chu chu khawngaihin hre rawh u. He rinna ngun hi an pek kha, a thusawi kha, ka sualna min lak kian sak rawh, a ti vawiinah pawh hian. Vawiinah pawh ingilneihna chuan min zawng hmu rawh tiin kan ngen thin a. Khawngaihin min zawng hmu rawh. I hmangaihna chuan min zawng hmu rawh. I khawngaihna chuan min zawng hmu rawh. Min zawng hmu rawh, min zawng hmu rawh. Midang an lawm em? Aw hei ka unaupa hi mic an pe teh u. Emmanuel, hei hi Scone a ka rawn tel ve vawikhatna a ni a. Emmanuel TV chu ka ngaithla ve ziah thin a, i thil tiang ka nun a thlak danglam a ni. A hma chuan Bible ka chhiar ngai lo va, mahse i program hi ka en a. Ka han en kha chuan Pathian miin thu a sawi tih ka hmu nghal a, rilru a tawngtaina reng reng turin min hrilh a. Ka sulna kiang tur leh thatna min pe turin ka dil a, chumi thupui chuan ka tawngtai a, pharmacist ka ni a, damdawi dawr keimahin ka nei a, nitin damlo tinreng ka enkawl a, ka titipui thin a. Mahse vawikhat chu ka office ah damlo ka en a, ka tawngtaina thupui kha ka hre chhuak thut mai a, rilru tawngtaina ka nei ta char char a, ka sual lak bo ka dil a, khatih lai khan damlo ka en a, thlarau thianghlim chu thatna ka dil a, ka sual la bo turin ka dil a, ka damlo enkawl chu nufa an ni, a nu zawk chuan a insawisel hnuah a fanu pawh chuan a insawisel a, ka be char char a, mahse ka biak chhung chuan ka tawngtai pah a ni. Chu a fanu chu a hming ka zawt a, Mami tunge hming ka ti a, min han chibai teh ka ti a. Kan kut kan zawm chiah chuan naupang chuan min khawih suh tiin a rawn ti thut a, tunge ka nih hria em, naupang angin min hmu a, mahse puitling alawm ka nih a ti a. A nu chuan a bula thu chung chuan engmah a lo hre lova, nufing tak a ni si a, mak ka ti em em a, kei ngei pawh chu mak tihna in ka melh a. Pathian hnenah lawmthu ka sawi a, Ti Joshua Pathian biak chu fakin awm rawh se. A khawvel chennaah hian min hruai thuk rawh tiin ka ngen a. In lo ngaithla em? Ka hrilh cheu kha in la hria em? In tawngtaina thupui tur kha a hma zawng zawng kha chuan in hun in lo khawh ral mai a ni. Tawngtaina dik tak chu i thinlung lam khan a hre tur a ni. Mahse, nangni chu in ka bakin in tawngtai si lo. Tawngtaina lem chuan i hun i khawh ral mai a ni. Miin Isua hmingin ka dil e an tih te hian do dalin Dodalna, i sawm a ni ka lo ti thin. Mi thar angin han nung la, tawngtai tha leh teh. A tak takin han tawngtai teh. I thut lai khan eng nge i thinlungah a awm? I bula thu khan zawt teh. Eng nge i thinlungah chuan a awm a? Eng nge i thinlung chuan a ngaihtuah? I thinlung chu thununa hnuai a dah tawh em? A hotu ber a inchhuah tawh em? Sam hmang ten, fakna hla ten mahni inbe reng rawh. Engtik lai pawhin inbe rawh. I thinlung chuan Pathian fakna hla sa rawh. Tuna thil thleng hi i hmu a, a thinlung chuan urhsun takin a tawngtai a. Tuman an hriatpui kher lo, mahse hmeichhe naupang kha a khawih thei tlat a ni. A sual a puan tir ta, mahni in inbum mai a ni. Ka tawngtai thin i ti a, Feli inti hian i rin loh pui pui ten an lo tawngtai sak ang che. Anni ai chuan ringtu nghet ka ni zawk, anni ai tha ni ten i inngai a, tawngtaina hi ngaiah i nei tawh tlat a ni. Ngai nei tur pawh ni lova, midang zawng zawngin an tih vanga tih tur pawh ni lo. Zingai tho va, i chhungte be hmasa lovin, an thil tih zawt hmasa ngai lovin, i tawngtai a, i fate hnenah eng nge nimnah thleng ti suh ka tih che kha, a dik taka tih dan ka hrilh che kha. School-ah buaina i nei em ni? A lan dan kha va mawi lo ve. Khawngaihin eng nge dik lo min hrilh rawh. Huatna i nei em ni? Kristian i nih kha. Hlim taka, hlim takin awm tur a ni ngai. I rilru ah eng nge awm? A na em? Tih te i inzawh tur a ni. Chumi i inchilhfelh zawh chiah chuan Pathian thu sawi rawh u. Chuti chuan lo hre chhuak thin rawh u. Hei hi kar hmasa chawlhni khan TB Joshua khan a sawi tak e ti ula, in thinlung zawng zawngin mahni inbia ula, tawngtai ula, chu baka tawngtaina famkim a awm chuang lo. Chutiang ni lo, tawngtaina dang chu a te tham vek. Tawngtaina ropui ber chu thinlung thunun hmanga theih tawpa tawngtai hi a ni. Sam ten mahni inbe rawh u, Pathian hla ten inbe rawh u, in mut lai te, in kal lai ten, chu tawngtaina chu a ropui ber a ni si a, i hmelma hnehsak ang che nga, a tanpui ang che nga, a veng bawk ang che, chu chu ka tawngtaina a ni. Zing i thaw a, Isua hmingin ka dil e, ti e tawngtai ringawt khan, tunge ni i biak? I hun khaw ral duh suh, khatiang tawngtaina teh nau satliah kha i sawi hnem tawh viau. Ka lawm e unaupa, kut an ben sak ang u. Ni leh enge Pathian hnena tawngtaina ropui ber chu min chhang thei nawm em? Aw kan unaupa kha mic han pe ula. Immanuel, tawngtaina ropui ber chu thinlung chhungril tawngtaina hi a ni. Engtin nge thinlung chhungril chu a tawngtai ang? Thutak deuha i thinlung zawng zawnga i tawngtai khan Pathian nen inzawmna in nei thin a, chumi vang chuan chu tawngtaina chu a ropui bik a ni. Entirna kan peng che u, nikhat chu motor chhunga ka thut laiin rilru tawngtaina ka nei a, motor hmaah chuan ka thu a, ka bulah chuan driver a thu a, ka hnungah midang pakhat a thu bawk a, ka tawngtai lai tak chuan driver chu ring takin. Hey! tiin a rawn au thut mai a. Lalpa! tiin ka au a, motor chhungah chuan ka ke in ka lo ding reng mai a. Engtin nge ka lo din pawh ka hre lo, engtin nge ka lo awm dan ka hre lo a, mahse ka chuanpuite pahnih kha chu motor chhungah an lo la awm a. An rute tlik nual a, ka motor chuan a kha lo accident a, vawi thum a inbing bi let a, kan motor a chet sual lai khan Isua hming ka lam hman kha ka va han lawm em. Mahse tunlai kan mite chuan a thlen hnuah chiah Isua hming an lam si a, a thlen hnuah chiah Isua hming i lam a, mangchhe hnuah i lam a, ka kalsan hnuah chiah hre reng rawh u, khawngaihin Thlarau Thianghlimin inthuam rawh u. In chanchin tha dawnte min hrilh rawh. In chanchin tha dawnte min rawn hrilh ve zel turin ka sawm cheu a. Hallelujah Amen. He i Bible ken hi Thlarau Thianghlim tel lo chuan lehkhabu ve mai a ni. I Bible ken kha Thlarau Thianghlim tel lo chuan thil thleng tawh chhinchhiahna bak a ni lo. Thlarau Thianghlim kaihhruaina tel lovin Pathian chu Pathian thu tur man an zawm thei lo. Dawt sawi lo tur tih thu kha awi lo pah tur tihna a ni lo. Mahse TB Joshua in dawt sawi lo tur a ti. Dawt ka sawi thei tawh lo i ti tur a ni lo. Kha chu Thlarau Thianghlim a tel lo. Ni khat, ni hnih, ni li vel thleng i zawm thei mai thei. Mahse ni nga ni ah chuan i do zo dawn lo. Dawheh berah pawh i chhuak thei. I rilru ti keh dar ang. Mihring nihna nen chiah chuan kha bak kha thlenpui thei lo che. Mahse Pathian nen chuan thil thei lo i nei lo, tih thei lo i nei lo, dawt ka sawi tawh lovang tiin i ngaihtuah a. Ni hnih ni thum te, ni hnih ni ah te, a ni thum ni ah te dawt i sawi dawn in ngaihtuah zel tawh dawn a ni. Bible in a sawi tak kha. I ti ang. Nang pawh zu ngawl vei lo ni thei. Vawiin atang hian zu in tawh suh. Ni nga ni thleng in suh. I mumawngah pawh zu i in chak ang. No sawm pawh in zo thei ang. I rawn harh anga zu inna hmun i pan palh hlo ang e. Thlarau thianghlim tel lo chuan i thu chu i sut ang. Pathian thu i zawm thei lo ang. I chhungte leh thiante hrilh ang che. Thlarau thianghlim tel lovin Pathian thu i zawm famkim thei lo. Ka lawm e.